A an hming te chu sawi lem lo mai ta la, ka hriat suah loh chuan kha i pu i master na hnung zawka bula i awm i zir lai khan nangmah pawh kha an dawi deuh reuh che ni khan an sawi a, a dik em kha kha? Aw, a kha chu tlangval lai til aw tlangval lai te lo ni mai aw. Nula pakhat nen ka inngaizawng hnu rei lo te ah a dang Nula kha ka lo nei leh a kha kha a lo thik a ni ang. Aw. Chu chu ka master hnena kung fu ka zir ka zir khan ka awm dan vel kha dik lo a ni ang chu chu kan test chin ang min ti a. Aw. Ka awm dan hi dik lo ni hi. Kawl ho chuan khatiang dawi khatia i mi a dawi sa hi chu payoka an ti mai thin a maw? Umm. Payoka i nei nih hi min ti a. Aw. A ni lo a, engtin mah ka awm hleinem ka tih pawn i awm dan leh i mitmeng a dik lo min ti a. Aw. Aw. Kan test thin dawn nia min ti a. Umm. Umm a ni leh test te chu pawi hleinem ka ti a. Chuan a naktukah khan ka va kal ta an master te inah chuan. Umm. An Pathian an kawl hei Pathian lem maw? Aw. An milim hmaah khan Ani kha hma zawkah khan an thu a, kei khan a hnung zawkah khan ka thu ta. Tin, an huanah khan va kal a, pan hnah, zo pan hnah kha pakhat ten a rawn sik a. Chu chu an Pathian bula Pathian an milim bula tui thianghlimah chuan a va sil ta maw? Chu chu tikhan an tawng minute nga vel chu ni ang. Tawngtai zawh hnuah khan ka lamah a rawn hawi a, he pa hna hi thial chhin teh min ti a, min thial tir a. Ka thial mawlh mawlh lai khan a tawngtai a, a rawn cham kual vel a, Huili vai nga vel chuan umm engtin nge hei pa hna ei kha pa hna angin a phak em min ti a, aw phak e ka ti a. Tin a tawngtai leh a cham kual leh a, ka lu ah khan rawn beng thut tat khan thur rawh se a ti a, ka thial lai mawlh mawlh chu a rawn thur ta thut a ni, pa hna kha maw chuan Tikhan a thur em min ti a, thur khawp mai a thur dan pawh hi thur tak a ni, tengtere hnah ei ang mai ni. Chuan a tawngtai leh a cham kual leh a kha rawh se min ti a ka lu ah khan rawn beng leh maw. Chuan khate ka thil lai mawlh mawlh chu a lo kha leh em em ta a ni. Chuan e a dik chiah nih hi hei pawnah ka kal la va khak vek rawh min ti a, pawnah chuan ka va khak chhuak ta. Ka rawn luh lam khan hemi ka chhunga tlem a awm kha. A la kha em tlem tal la kha em ti aw la kha hei ka hin tlem a la awm a a la kha tia rawn beng leh thut a ka lu a bo vek rawh se tia kawl tawngin khan bo leh vek a ka ka chhunga engmah awm loh ang mai tui nen hetia tleuh fai vek ang mai khan awm kha payo ka inei reng anih kha min tia naktukah zing hma deuh tho la fai deuhin inbual lai min ti a maw? Chuan umm engmah ei suh, in pawh in suh min ti a, zing hma deuh a i lo kal dawn nia min ti a, ka va kal ta a. Chuan tawngtai dan ang bawk chuan a tawngtai leh a, tui min pe a ni, tui thianghlim maw? Tui thianghlim min pe a, engtin tin nge maw tawngtai kual a tikhan a dam tawh mai, engmah lungngai suh. Engti amarawh chu kum kha tlemin i hrawk vel kha a sa deuh mai thei. Kha chu engmah hlau suh min ti a, aw ka ti a. Tlem chu ka hrawk vel chu sa ve reng ka pum vel maw? Tikhan a dam a ni mai chuan a zanah ka mumangah khan ka hmu a ni. Chu nu chu maw? Amah pawh ni tia zanah i mumangah i hmu ang a ti a. Tin, mi thenkhat khatia a phelh ho ka hmuh hian a then chu hei no ah hian tui a dah a khamiah khan A lem te hi an entir thin ni tiang te hi awm a maw? Min entir ve loh ka ti a, a phal lo khawp mai. A ngai lo, i thin chhe vak sia, engtin tin nge i ti leh tho ang tih. Ah ka pu, min min hmangaih lo vang a min ti ni hlei nen, min hmangaih luat vang a min ti tu alawm, min hmangaih tu te chu engtin nge kan tih thei ang kha tiang te chu hriat ve hrim hrim tha lo, engtin mah ka ti lo ang ka tih pawn a phal tlat lo amaherawh chu a pian phung a pian hmang maw leh a in vel a awm dan vel chu ka hrilh ang chen a ti a a hmel awm dan chu chutiang vel a niang a sam kha chumi chen vel a niang tiang vel a sawi a chuan in in atangin ih khami lamah a niang a km hlat zawng pawh khan chutiang vel a niang tiang vel kha sawi khan ka hrethiam mai keimah khan chuan a zanah ka mumang ah ka hmu bawk a maw Min kan in mang tha zanah khan mumang ah khan. Tichuan khami vang khan nia i min injection na san chan pawh kha maw amah in khan a tiang te nakinah pawh tawng lo ang tih a sawi theih loh chuvang chuan invenna turin. Ka Jackson dawn che a nia a ti a. Chu aw pawi hlei nem ka ti phur ve em em a. Ani enge dan leh dun te ka ti a. Mi nui mutpui lo ang ka ti a. Aw tha lutuk tha lutuk ka awm thei ang ka ti a chuan uisa ei lo ang ka ti a. Ah uisa te chu ka ei lo pawn ka thi chuang lo ang ka awm thei ang ka ti a. Zu in lo ang an ti che kha. Ah zu kher kher chu a ka ti a. Ka ui ve lutuk a. Marawh chu um Pawi lo, ti mai rawh, in lo chuan ka awm phawt anga ka ti a, injection ta mai anih kha khami. A ni tak chu, chuan kha nichina i sawi ang khan i mumanga i hmu ang a tih kha i hmu ta chiah kha a ni a, a mak ve ngawt mai ka ti khang te kha. An hre ve thei lutuk tiang ho hi chu maw? Aw, a ni tak chu. Chuan a ni leh a ni khan a mumanga hmu ve tho che ngem le? Ka hre miah lo chu a rawh chu. Va zawh chi lah ni bawk si lo maw. Chung te pawh chu chu i an lo dawi deuh reuh chu tih kha i pu khan a lo hre daih mai lai te kha eng emaw tak kha chu mak tak kha a awm ve tlat mai kha lai khan tiraw. Thil mak chu ni ve khawp mai. A nih leh eng ang nge an Jackson na hmanrua che chu nia hriau pangai hemi inchiuna pangai ang chi hi nge nia eng nge ah khalai velah khan danglam deuh a awm em? Aw an ni Jackson na hi chu keipawh keima ngaih ve danah kha chuan hei tawi te maw hriam deuh turah hian ka lo ngai a, a lo ni lo khawp mai dawng khat vel Fit khat leh chan ve bawr vel niang sei deuh nia. Chu chu hriam lo em em a nia maw mah lah kha. A dan tur nge ka hre chuang lo chu chu. Jackson dan chu ti hian anmahni khami an Pathian milim hmaah khan min thut tir a maw anmahni kawl thut ang te khan kan thu a. Khami ngawr aw khami ah khan Jackson kha hmun hnih ah ka Jackson tlat a. A hmasa zawk kha kan sawi mai ang tuna ka master hnena Jackson dan. Aw. Ani kha ke khami kha master hnena ka Jackson kha chuan keimah cheuh ka nia maw. Aw. Tikhan Pathian hma khan minute 15 vel niang rei deuh mai. Mahni pali tawng hian a tawngtai char char a tikhan tawngtai chhung zawng zawng kha nung lam atangin ka lo thu ve a. An thut dan khan ka thu ve a tikhan chuan a thut zawh hnuah khan Helamah a rawn hawi a, i min ka kawr vel kha min phelh tir ta tikhan a damdawi te kha vei lamah kengah a zaksawtna kha ding lamah chuan an Pathian milim bulah khan mombati 12 colour in an chhit a, te tak te te kha maw ramah chuan a tam mai helamah chuan ka hmu vak lo birthday ah birthday ah an hman aiin lian deuh hlek si anmahni khami Pathian An milim hma dah tur chi hrim hrim an siam ni awm e. Khatiang kha chi rang colour 12 khan chhit a. Chuan min zek min zek sawn chung zawng kha chhit reng a ngai a maw kha kha. Pakhat te a thih palh thli in eng emaw a chhem a thih palh nih chuan a tawp daih a tikhan a chhi tha leh a tikhan. Tikhan tawng pah zel mahni pali saka pali tawng hian tawng chung khan tikhan min zet sawn char char tikhan. Chelh ah voi sarih cun ka hmui hei cung lam ah voi khat hnuai lam ah voi khat cun ka ban lehlam ah voi khat lehlam ah voi khat a ing lo le tikhan injection a. Khakha ing lo rul lem ang ani si rul ni chiah si lo hei tunah cun a reh ang deuh hlek tawh ka ban ami phei cu ka hmui ami te pawh an reh deuh tawh. Cuti cun injection a tikhan. Ani chutiang khawp a hriau a sei si a eng a eng chin nge an an vih tlum ve? Kha kha ka hmu thei ve miah lo kei chuan injection lai khan maw? Aw. Umm. Chan chu a nat deuh dawn vang khan ti lehlam ka hawi ta maw? Kan la naupang bawk sia maw khami lai kha chuan kan hei kan la chel hrih si lo a. An na chu nat khawp mai na duh khawp mai. Na ang. Inchiu lampang hlau chi hi awm hrat awm ve ni leh nghal. Ka tiang chi min phei chuan. A ri chawk chawk mai mai le kha min injection lai kha maw chawk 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 ten a ri chawk chawk mai. An dim lo rap thlak bawk sin ni lah khan maw. A hlauh awm dawn em asin. I a thisen in a ngam loh zawng tak kha a ni ve thei tlat kha tiang inchiu kha maw a hrawl tlat a hriau kha kha. Tichuan i chumi hnuah chuan engtiangin nge chu chu a thaw a i hman chhoh tak dan le? Kha kha hman dan em em chu khami hun lai vel kha chuan ka hre. vak lo a. Marawh chu khami hnu kha chuan tuman min hei min dawi tih hi ka hre ngai lo a maw? Burma pawh rei deuh ka awm a. Tin, hemi Mizoram ka awm hnuah hian hei eng nge ramri bul te te ah hian ka zinna ah hian khatiang mi an dawi emaw a nih loh pawn khawhringa ei tiang vel hi maw? Khatiang te te kha chu ka theih tawp chuan ka enkawl ve hlawm a, ka phelh hlawm a, a lo tangkai riau niang chu Pathian Pathian khawngaihna zar kan ti dawn nge khati khan an dam ve mai. A ni tak chu ne khalai kha ama khai i khilama chuan sawi dan hi hnam ti dang zawng te hian sawiin ka hria maw khami khawhring khawhring lam chi khat a si per kan ti dawn nge ni ang a niang chu ka ti ang. Khawhring leh hnam, aw hnam hi chu a tlangpuiin tam zawk hi chu zir chhuah kher lo pawhin maw hei pi leh pu, nu leh pa atangin hetia dawn theih khian awm ve thin hnam nei ho hi maw. Chuan hei Khawhring nen hian a inang khawpin ka hria tiraw a awm dan kha. Khawhring nen hian aw inang deuh hlek si inang chiah si lo hian maw. Tin Mizo tawng ai mai hei Kawl ho hi chuan A fiah riau mai a. Kawl ho phei chu hemi ramhuaiah pawh eh chi sawm chuang vel hian nei ang ka ring. Tunah hei kan han thinrim ta tute emaw maw hei kan fate emaw ni lo pawn thiante emaw i sual em mai ramhuai nih hi ramhuai kan ti ringawt te hi ka ngaihtuah ka ngaihtuah a dik vek kher lo ka ti ramhuaiah hian chi dang dang awm ta maw fel deuh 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 hi khatiang kha an piang thar chuang lo mai dil kal tur chu ni tho a ama erawh chu khawvel an awm chung hian thil tha deuh deuh ti hian tam ve lutuk hei kawl ah chuan nat su nat an ti a tikhan nat mi ta si maw taye tiang te tikhan chi dang dang awm a a sual deuh ho hi chu taye ho hi ni ta maw ta si tiang te soma ti kha awm leh ta kha tiang te te mahse nat hi chu an duh ve lutuk nat hi chu thil tha hlir hi a ti ve ta a ni. Nia. Keini ho hi tia min vengtu ho pawh hi nat kha mi a tha chin ho maw? Thil tu thil sual tih pawh min phal hlei nen mi nu chunga ui rei loh tur tih te, zu in loh tur, ui sa ei loh tur, mi thi ruang khawih loh tur tih thei an dan te hi khatiang thil tha hlir kha ni ve ta maw? Mak ve rih ho he. Ramhuai theuh theuh ah meidil kal tur theuh theuh ah pawh hian fel deuh kal tur leh fel lo deuh kal turin awm ka ti ve mai. Pathian thu lam han ngaihtuah chuan. A ni tak chu. Tichuan ni leh kha kan channel ah pawh kan tih chhuah ve fo tawh. Lubung thlawk, lu thlawk maw? Khatiang chi te kha Burma ah chuan ih at lo awm nual mai hmel a. Mizoram ah te pawh an lo awm tawh a. Hmani ah te pawh khan kha kan han kawm ah te pawh khan sawi tu khan awm a Mizoram ngei a thil tawng khatiang tawng khan awm a kha kha khawhring ang khawhring chi khatah khan an sawi deuh a helai Mizoram ina kan pi leh pu te atanga khawhring kan han tih dan leh kan han ngaih dan nen kha chuan a inang ta lo deuh hlek a khawhring an tih ve tho kha a ni khatiang kha eng nge a awmzia nia i tawng tawh em? Khatiang kha keimah chuan ka tawng lo a, ka thian pakhatin a tawng tawh a, kan sipai kan tan laiin a tia, ramah kan riak ramhnuaiah ka zung dawn a, a nih khatiang ho kha chu i hei tawng bawrhhlawh ni lo seng ek hi an zawng thin a, ek ro hi maw tlangpuiin ek hi an ei thin tiin a ni awm e, chu chu Kei kha ka rui ve deuh bawk sia tia ka thianpa chuan chu chu zung turin ka han kal chu kan intawng thut mai a ti ni lah khan ek ro ei tur kha lo zawng ve kei lah zung tur khan kan inhmu thut a ani pawh min hlau kei pawh ka hlau kan tlan chhe ve ve ti emaw chu chu a lubung ringawt chu mi hmuh aw lubung khatiang kha an awm thin niin ka hria an sawi pawh hei mi ka atanga an sawi pawh hei ka hre tam ve tho mai kei pawh vawikhat chu Ka hmu chu ni lo a mahse ka en ngam lo a maw? Khatiang deuh hlek kha khaw pakhata kan zin ka thiante nen kan zin kan haw lamah in pakhatah kan riak a. An sawi ang ki deuh hlek chuan a nih hmel tikhan a rawn eng lo mahse ka en ngam lo a maw? Ka hmu ti chuan ka sawi chiah thei lo. Engtin nge chu chu i han tawn dan? A ri te kha a awm ve in ka hria ti hei a ri te hian nei ve maw tian chung lam tang a rawn eng tlem a eng in ka hria an nih ho kha chu maw chu chu mahse kha kha chu a chiang lo a ka sawi heti han eng lo em em chi pawh ni hran chuang lo mahse khami lai khan an uar lutuk a. Chu kan riahna khua khami khua ah pawh an lo sawi uar lutuk a mahse engah mah kan ngai tawh lo kan ngai chuang lo tikhan kan mu a zan reh deuh ah khan khati khan a rawn kal a ka en ngam lo kha kha chu a sawi chu tlak pawh a ni lo kha chu sawi lo mai ang chiang lo em mai Aw a nih tak chu. Marawh chu kha kha kawl ho chuan sungmah an tiin ka hria kha kha maw? Umm. Khatiang lubung kha chuan awm ve zelin ka hria. Tin a then an sawi dan phei chuan khatia zan an chhuah lai hian telin an nghawng ah te han hnaih chuan an vuah leh thei lo tih te pawh an sawi thin a maw? Burma hi chuan a a awm ve nualin ka hria. Sawi nasa em mai kha kha chu. Keimah ngei chuan ka hmu chuang lo a. Hemi san kan tih sian tia lam tur ni awm tak an ni. Aw sian aw. Sian ho hian tiang lampang hi an sawi nasa an ti a maw? Dawi te i sawi chia si chawng si tih te zawl ei di te thleng hian an lo uar deuh emaw chu tih tur hi a ni an ti a. Kha kha sian ho ah chuan a tam viau an ti a. Chuan ni leh nangmah khan khami i inchiu hnu khan khatiang a ruk a lo pai ru khaw hring ang maw? I khatiang chi hnam kan ti a mi kha? Aw hnam. Aw khami hnam kan han tih ang chi lo nei ru te kha an hmel te han en khan in hre mai fo a ni maw? A zawng zawng chu ni chuang lo, a tlangpui hi chu, a nawlpui hi chu aw an mit men atang hian maw, an mit atang hian a hriat deuh tlangpui a tin an chet zia hian maw hei an pangai lo tlat, dang a danglam bik tlat. Aw a nih tak chu. Chutiang chu ni ta se anmahni chu nangmah an hmuh che khan an an lo hre tho ve che engem khatiang lampang i phel thei tih kha. A mak ve hle. Kan nihna zawng zawng thleng an hre vek thei a mak lutuk. Khatia hei tibuai tawh ho hi maw kan han enkawl phei chuan a then phei chuan hei an tawng bawrh bawrh thin a maw chu pa chu lo kal chu chu ni a hming chutiang khatiang pawh thiam tiang te kha an sawi thin. Kan rawn Umm, an hnena kan thlen hma khan maw? Umm, chutiang ti a lo kal e tih kha an lo sawi lawk thin. Chutiang ti tur chuan an rawn phun ve fo che anga tiraw? Umm, chutiang ah chuan chu nil chuang lo aw. Aw, nangmah i kal dawn tih lo hre lawk a, i hming te lo lam. Umm. An lo awm ve tawh em chutiang ah chuan? An awm ve tawh em? Umm, awm ve tawh khaw pakhat ah. Umm. Umm. Ani. Chu chu a buai vak vak thin a. Aw. An buai a zual deuh hian a chhungten i rawn ko a. Aw. An in ka thlen dawn vel, an in hnuai vel ka thlen hian a lo sawi sa vek a ri khan. Aw. Ka nihna zawng zawng kun fu thiam, kun fu zir tih ang thleng pawh hian A sawi a maw? Umm. A va hre chiang che. Pian deuh mai. Umm. Chu pa chu lo kal ni maw? Hei a rawn chho mek, a rawn kal mek an ti a. Kei pawn ka a tirah chuan ka hre lo, a hnuah khan a bula awm te khan min hrilh leh a maw? I rawn kal lai khan tikhan a rawn tawng a a ti a. In ka awm chuan khatia sual deuh a han chet vak vak hi a nei ngai lo. Min hlau ve khawp mai tikhan tha deuhin min bia. Midang ho phei kha chu ai amah rawn kan tute pawh hi Chang leh hau vak vak thin a, tawngkam chhia te tawngkam bawrhhlawh te tikhan maw a eng lo vak vak thin a, kei ka awm hi chuan fel den awm a, umm hman awm lo leh a tha ah hian tikhan ka hmeh sak zel a, a rak vak thin a, tha hi a an man deuh in ka hria tiang ho hi chu keima hmuh ve chin ah chuan a awm rei ho phei hi chu hei an zeng a maw tikhan kal thei lo tih te khian awm an awm thin. A ni chu. Ani khami ngawrawh tha ha tih vel i enkawl thiamna tak kha nangmah i inchiuna vanga i thiam nge nia hetah i thil zirna atang khan i zir tel i kungfu zirna atang khan. Tha lampang kha chu pianpui ang deuh hlek hi ni mai. Kungfu zir hma pawh khan tlem tlem chu mi hi ka khawih ve thin a tikhan Pathian zarah an dam ve mai a tin kungfu kan zirah khan khami Sawngling kungfu lo zawk maw pakhat zawk kan zirah khan tha lampang kha helai velah tha pawimawh awm tih vel kha tha lampang kha tlem azawng kan zir a. Chu chu chuan Pathian malsawmna nen ni mai. Tikhan thanna emaw tha lampang dik lo emaw inherh palh tiang te hi tunah pawn in hriat tun awm chuan min rawn pan ve thin a maw tikhan ka khawih ve thin a Pathian zarah an dam ve mai zel thin. A nih thil thlawn pek lampang. Thil tlawm pek lampang piah lamah aw. Pathian in a pek sa che ang chi kha. A nih tak chu ngaihnawm khawp mai. Chuan engemaw thil han tawn mak deuh lampang te engemaw thil tawn tawh a hlauh em em te emaw khatiang mak i ti em em te ang chi kha i nei em? Ram Engti zawng in nge? Ram huai lamah emaw thlahrang lam khatiang thil mak lamah khan. Ha, khatiang sawi em em tur chu ka hre ran chuang lo. Mi khan enkawl a, a then luhlul ten awm chuan tian an khur vak vak thin an mahni hi an hmel khi hlauhawm deuh ten awm a, chutiang chu ni mai. Mahse a ngaiah ka neih tawh maw? Engtin mah awm chuang lo. Marawh chu keimah hi U pianpui ve hrim hrim thlarang lampang hi chu ka nel vak lo hrim hrim ho tiang lampang ti e ti lo hi. Aw. Ani. Enge maw awm hi chuan enge maw chang chuan ka hlau ve thei lutuk. Eh. Marawh chu mithi thlarau hi chu mihring an nih vangin Pathian mihring hi chu Min siam dan hi a chung nung bik vang a niang. Ka hlau tlat hetia thlarang pangngai mai mai tiang hi chu hei mi ka chhung a lut tih te emaw eng eng nge maw maw. Khatiang hi chu hlauhna che te mah ka nei leh lo a maw khatiang kha chu mak ve khawp mai. Anmahni zawk hian min hlau thin a maw. Khaw pakhat a ka zin pawh kha hmeichhia nula pakhat khatiang in ramhuai an lo ti buai nge ka hre lo. Mi panga mipa panga in an lo delh reng a tikhan a kut lehlam lehlamah chuan a ke lehlam lehlamah chuan a dulah pakhat mipa a thu a tikhan an buai em em a zan laiah mi rawn kai tho a ka va kal a engtin vak mah ka ti chuang lo ka han kal a thian hei a awm velah hian tian ka khawih mai mai a tikhan a rawn harh chho mai a tikhan. Chaw te pe rawh u, chaw te ei tir rawh u. Artui te neih chuan artui te kha pe rawh u, a chau ang ka ti a. A harh mai ti khan. Khami ka kal hma kha chuan a mit vel pawh kha a dik lo a maw? Var vek ni chuang si lo hian hei khawng deuh angin a awm a ti khan thil pakhat hei en reng ang hian engtin nge ka sawi thiam lo ti khan tal bui vak vak a tin. Panga chu mipa panga vel nih chu an delh chung pawh khan tha deuhin an control thei lo nia maw tikhan ka va lut a ani an kawngkhar ka luh vel tang khan a che vak tawh lo tikhan chuan an pindan ah ka lut a an luh chiah khan an mipa ho chuan min kian a a dul a thu reng tu kha chuan a la thu reng a tlan chhuak palh ang tih hlau deuh nia ka rawn thlen a bul a ka rawn thlen chiah khan tikhan Inkian san a. Chuan engtin vak mah ka ti chuang lo. Tawngtai pawh ka tawngtai chuang lo. Chham pawh engmah ka nei chuang tikhan a awm velah tikhan ka kut intian ka zut a. Khami ka zut chhung khan a mit khatin a khap a khap a. Chuan a rawn fim ta chuan mi rawn ko a. E i lo leng a ni maw? Min ti a. Aw nia hei tlem i buai deuh hlek a ka rawn leng che nih hi ka ti. A ni maw? A ti a tikhan a tho a. Pawn ven te kha a tawlh palh ang an ti a hei enge kawng hren ang deuh hlekin pawn sa khatiang te kha a phel a tha deuhin a hei tikhan pawn ven te pawh a englo tha chuan a harh tawh a kha a harh tawh eitur nei chuan eng emaw eitur pe ula artui te neih chuan artui pawh hip tir ro a chau ang ka ti a tin ka hawn san mai tikhan then leh mai an mahni zawk khan an lo hlau ve kan ti mai ang chu a hnuah chu chu a tha zui ta mai em nge a tha zui ta mai in ka hria a hnuah Thla hnih nge thla thum hnuah pawh khan kan inhmu a maw? Mizoram khaw pakhatah khan kan inhmu a chuan i foreign ah kal ka tum a a ti a. Tunah chuan kal daih dawn ka hria. Kan a tha hlen. Tin a chang chuan ka kal peih lo chuan passport thlalak te hi ka keng thin a maw? He passport thlalak hi hei a awm ah va dah mai rawh ka ti mai thin a maw? A then chu an lo englo pui ve mai, an that pui ve mai tikhan. A then chu luhlul deuh deuh in awm ve a maw? Mahse tiang awm ho hi chu nula leh tlangval hi an tam. Tikhan khan kal a a reh khan haw leh chiah kha A buai leh vak vak a ti khan. Ka rawn kal leh khan reh leh te khatiang kha luhlul deuh deuhin a awm thin a. Khatia va kal nawn leh va kal nawn leh kha ka pe leh hei ka thlalak hi keng mai ro ka ti thin a. Tin a awm velah dah ula a zia mai ang a zia lo ni leh Bible kha dah mai ro ka ti mai a. Tikhan ka ti mai eng. Eng nge an zel chu ka hre chuang lo a tikhan an tha zel niang chu mi rawn ti buai tawh lo maw? Umm. Mak ve khawp mai tiraw? Umm. Ani ti chuan khawtlang ina kan hriat chiah si loh ramhuai nena inzawmna nei ang hi an awm nual ang a Mizoramah hian a tiraw? Hemi a ruka ramhuai lam nena lo inkaihhnawih ruang chi hi. Aaa, keimah rin thu mai mai chuan an awm ve ang ka ring. Umm. Aw. A satanic kan han tih lam hawi lek lek te nen hian a inzawm emaw tuna i sawi ang kha a la inthuhmun thei deuh em? Ka van hre thiam lo e hemi chungchangah chuan mahse ka ngaih ve dan chuan satanic ang chiah chu kan ni chuang lo in ka hria. A ka tih zawk chu khami a tih buai ho kha maw? Umm. Setana hnathawh chu ni zel ang a. Umm a ni deuh ber mai. Aw. Umm. A nih, zawl ID kan han tih ang chi te kha a awm tak tak em? Tha kha nia kan hun lai khan kan uar ve khawp mai a, mahse khawvel hi chu inbumna ram a nia. Kawl ho zing hetiang dawi thiam ho pawh hi an tam ve a maw? Khatiang ho ah phei sumdawng mi bum Duh reng reng khawsa te pawn awm ve tho a. Ti chu ka ti ve thin a, vawi thum vel hi chu mahse min bum a niang engmah awmzia awm lo a. Tin vawi khat chu ka thianpa tunah chuan nupui fanau nen awm ve tawh a. Kha pa nen khan kan ti dun a, ani kha chu a ti fuin ka hria. A chhan chu khami an englo lai vel kha ani kha pawl kua kal a. Kei kha pawl ruk nge engzat pawl engzat vel kan ka ai upa daih ni ta maw? Tikhan i khual khua tangin kan venga sikul kal a ni ta. Chu chu a eng tuk lai pawhin nula hi chu pahnih pathum panga an rawn lut deuh reng mai a maw? Chu chu a ti fuh a ni ang ka ring amah pawn min hrilh reng a maw? Chu chu ani a englo dan kha chhemi zawh lai diah pawh hian ti dang dang awm a. A vawm a vawm chi te, an kuva ei na tur a dah te maw, thil ei tur dah te. Tin hetia hei a phut hetia han vawm maw, a mum ni lo, a mum vawm chi, a phut a vawm chi tia chuan a tah a tah chi chi nei ang a maw, an mahni taksa tah chi khatiang chi dang dang awm ta. Ani a lei kha chu ih Engtin nge aw thil an tam chi aiin lian deuh hlek a ni. Khatiang a mum te kha maw? An tam chi ai lian deuh hlek a nia, khami pathum te a ni. Pathum te kha a tuamna te khan an tuam sak a, chuan hemi a lei hnuaiah hian an dah thin. Khami nula biak chuan khami lei hnuai a dah chung khan biak tur mahse khami a dah chung khan zu in loh tur tih vel kha awm a maw? Kha kha kei chuan kha kher kher kha chu ka ti chuang lo a, a dang kha chu ka ti ve tho mahse ka fuh chuang lo a kei chuan engtin mah awm chuang lo mahse khami ka thianpa kha chuan amah pawn hemi ka englo hi chu a tang tha khawp mai. A ti a. Tin a sawi mai pawh ni lo keimahni pawn kan hmu reng thin a maw? Engtik lai pawh nula hi kawp reng a tikhan dang dang a kawp a. Chang leh pathum te pali te tikhan a inluahna ah khan mah cheu na luah bawk si a maw? An thianawm te pawn an sawi thin a, a hepa chu va lak ve a hmel that vak lo tehlul nen tiin an ti thin a. A khatiang a thawk tha a ni ang. A nih tak chu. Khatiang kha. Tin, aw, then chu hei tengteremu te an hmang a maw? Aw. Tengteremu nen an vawm tih kha. Kha kha chu keimah pawhin ka ti ve thin a maw? Aw. Amaherawh chu a dan kha ka lo bawh chhia a, ka ti fuh ta lo a ni. Keini pawh kha mi hun lai khan aa khatia hmangaih kan neih vang pawh ni len sual ve hei tih ve chhin hrim hrim kha kan duh thin a maw? Kha kha ka thian pakhatin min hrilh a, chumi vengah chuan thiam deuh pakhat a awm a ni min ti a. Khami kan awmna tangin darkar thum darkar li vel mi kan kal kho. Khatia cycle nen maw? Khami khuah chuan kan va kal a. In pakhat in chhe deuhah khan min luhpui a. Chutah chuan putar lampang a rawn chhuak a. Hmel pawh chhe lampang a ni. Chuan amah hi enge hei kawl ho chuan ku tawp a in ti an tia hei khing pangkhing lehlam. Zeng. Zeng aw. Aw khatiang kha a ni. Amah amah lah tar lampang a ni leh nghal nghal hang a hang hang lampang a ni a. Aw. Chu chu rawn chhuak a khi putar khi maw ka ti aw ni e ti. Ka ring lo lutuk a amah erawh chu a hnu lawkah khan khami an inchhung atangin nula che lo deuh heti han en chuan pa fa ang vel an ni ang. Kha kha samsei deuh a rawn chhuak a hmel tha deuh a ni. Keini pawh kha mi lai khan kan tleirawl hlim lai vel kha nia eh min hmangaih se lang chuan kan hnial lo anga ti tur khawp hian hmel tha a ni. Khi khi tu nge ka ti an nu a nih kha a ti a. Chulai tang chuan ka ring ve tlat a maw. An nu a nih kha hei pawh hi a nupui pali na nge panga na nge a tam tawh lutuk nupui pawh thlak zing lutuk a ti a. Chulai tang chuan kan ring ve ta a ni. Kan ring a chuan kan inbia. Pawisa kha engzat nge ka hre tawh lo rei tawh a maw? Ka sen ngaih tur kha. Chuan amah erawh chu zu kha local bottle khat va lei rawh min tia kan va lei a chuan an in hnung lamah khan min kalpui ta a ni. Nge ban banhla kung khi maw? Banhla kung khi a awm a. Lehlamah hian thu rawh min tia ka thu a, hei kawl thut ang hian min thut tir a, ani kha lehlamah thu a. Enge hei puan te kha tikhan hei a liang ah mahni ka sawi ang khan maw ni kawl ho hi chu tikhan liang te khan dah thin a khatiang kha a dah teng tere mu kha a lo keng a pasarih chuan zu kha no ah khan a thlit tian a thlit a tian kan hnung zang ve ve chu kan in dek reng a kan in dek ka ti lem ah tlem te kan in dek a kar ah khan ban hla kung kha awm ta maw min en miah suh aw min tia ka en lo kei pawh thu ka awi a thil tha lo te thleng palh takin ka tia ka en ngam chuang lo chuan Engtin tin nge maw zu kha tihian a hmuam a, a in lo. Chuan tengteremu kha ka chhungah khan a dah a. Chuan a la pakhat te khan kha min en miah suh en lo khan la rawh min ti a tikhan a kut lehlam khan amah pawn min min en lo in ka hria tikhan ka kutah min pe a. Tikhan chuan kha tawk minute khat minute hnih velah khan a la leh a ka chhunga mi chu min vel leh a tikhan a tawngtai pah zel ni awm e. Tikhan pasarih a han tling chiah khan umm tikhan hei hi i va keng anga ni khat vawi khat in i vawm pakhat zel in i vawm ang ni sarih chhung min ti a maw? Chuan hemi i vawm chhung chu mithi mithi ruang chu sawi loh mithi an awm nih pawn mithi in kawt ah khan i kal tur a ni lo min ti a maw? Hemi i vawm chhung hi ni sarih chhung hi chuan vantlang hnuai ah lut suh a ti a maw? Hei thil zarna hnuai velah maw? Khatiang te te kha eng eng emaw min hrilh kual a chuan Tikhan tengteremu pasarih chu kan keng a, ka va haw a. Nula pakhat chu ka test ve chin a ni. Tikhan ni khatah pakhat zelin ka vawm a. Ni thumna ka vawm, ni thumna vel nge ni lina nge ka hre chiang tawh lo a maw. Khami ka vawm tlai lam kha ka thianpa inah ka va leng a. Ka hawn lampang kha ka kalna lampangin ka haw lo a, khami shortcut zawk khan ka haw a hei cycle nen ka kal ta ni mithi in a lo awm a ni. Ka lo hre lo a kha kha ka rilru pawh a lo awm tawh lo a kha kha mithi ruang ruang chu a awm tawh lo khawhar kan ti ang chu maw khawhar in kawtah khan tikhan kawt atang ka lo haw kha. Ani a lo hria a ni kan awmna pawh chu chu vengkhat pawh kan ni lo nia maw darkar thum darkar li vel kal a ni ta chu chu. Ka thianpa hnenah a chah a, E, i thianpa kha vawm tawh suh se ka thu awih lo nih kha, engmah tangkai na awm ta lo, thi vek tawh. Thiin kawt a kal loh tur ka ti kha, a kal a nih kha, i thianpa kha va hrilh rawh a ti a, a naktuk zingah mi lo hrilh a. Ka ka pu in kal tawh suh a ti che e, vawm tawh suh, engmah i vawm pawn tangkai na awm tawh lo, mithinah Mithin kawtah i kal a, a ti a, a ti a. Chutiang ka kal lo reng reng ka ti a, i ngaihtuah chiang teh i kal ang min ti a. Kan ngaihtuah chiang khan ka lo kal ta maw? Tikhan an hre mai, anmahni khan vawm tawh suh, engmah awmzia awm tawh lo min ti a. Khat cheuh khan ni mai ka test a maw? Mahse awm chu awm ngeiin ka hria. Midang khatiang te Chu ka hre ve zeuh zeuh a maw? Chu pa pawh chuan chu a hmang a nih hmel a tiraw? Hmang lo nia, hmang lo sila putar tawh pangkhing leh lehlam awm lo leh nghal maw? Khatiang kha chu khatiang khawp a nupui hmel tha chu mahni fate rual han neih thei kha chu a ngaihnawm lo. A mak khawp mai. Thil hi khawvel hi em mak deuh deuh hi. A ni lo ang tih kan tih te pawh hi a ni hi lo tam lutuk a ni ka lo ti a. Aw. Chuan i leh changel hnah Changel kunga hnah kham phei a mu thei tih ang chi te hi i awih zawk em? E, ka awih mai khatiang ho kha chu maw? Chhan dawi hnathawk a nia. An ti thei lutuk hei changel chunga mu thu te tin hei enge khawla maw? Khawla chunga hetia thu thei tih te hi an nih theih ka ring. Chhan chu sawi leh sawi hnu hei Ramhawi thil tih neih theihna hi a turu ve nasa ve a maw? Umm. Tin, khami hemi Jackson chungchang ni loin maw? Khami Kung Fu ka zirlai U Tan Maung hian ka zirlai vel khan a thian pakhat kha a thian pakhat nen kan lo inhmelhriat a. Chu pa sawi dan phei chuan maw? Hetia Jackson ringawt loin hemi enge Bridge an ti ta. Engtin nge an ti hei Siamling Kung Fu a mi an master chin ho heti rei deuh deuh an thut thin kha maw? Khatiang thut ringawt pawh hian thil hi ti thei lutuk a ti a maw? Ka ring tlat a ni kha kha. Pre-shake an ti ta rilru kha. Concentration ang deuh kha. Aw, khatiang kha hei mi phei chu ni thum te ni li te an awm thei a nia maw? Khatiang ho kha an power hi sang. Hei an sam te pawh hi maw? Ma sawi dan phei chuan kha kha chu i hmuh mit nge hmuh ni leng lehkha a chhiar a. Lehkha chhiarna atangin hei sam te pawh hian an ti tung thei vek ti te maw? Power te hian ngah ve lutuk an ti khatiang ho kha maw? Chutiang te ka ring tho kei chu khatiang kha maw? A dawt a ni lo ang. Mara chu ka mit ngei chuan ka hmu chuang lo a. A thil tih theihna ngaihtuahin A tih theihna chance tam lutuk. Aw. A nih leh hei mi China Kung Fu a thlawk deuh titih fua fua ang ho hi hei chu thil ti thei a ni lovang tiraw? Hei kher kher hi chu aw ka van hrethiam ve lo ve. Hei TV kan han en te chuan an thlawk deuh thaw luah luah zel mai a maw? Thlawk luah luah ang deuh hian an han awm a. Heng hi chu mihring tih theih chi nia ka ngai lo deuh. Umm ka hrethiam ve lo tlat hei tiang hi chu aw. A reng reng a tia han thlawk reng maw? Boruak a han in khik char char thei hi chu a dan a dang ve deuh hlek a. Rei lo te han awm thei zawk tih vel kha chu a la zia deuh a maw? Umm. A nih leh magic lampang hi in zir em? Magic lampang hi chu Zir chu zir ve tho aw. Mahse keini magic zir ho hi chu khatia magic tak tak ni loin maw inbumna mai mai kha khatiang deuh mai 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 kha nia. Khatia ama magic tak tak ang khi chu a zirna a hran leh deuhin ka hria. Aw a ni tak chu. Khatiang chu ka thian pakhat khan a sawi a. Ram huai tel deuh ang chi kha mi tih. Aw. Aw. White magic leh black magic kha awm ve deuh a. Aw aw aw. Umm khatiang deuh kha ni. Aw khatiang mi zir ang kha chu hemi trick ang kha ni mai anga tiraw Aw trick ang kha ni mai keini ang ho kha chu maw khatiang kha chu a ho tlat. Aw Marawh chu khatia pangngai tak tak ho thiam ho khi chu an awm ve tho. Umm A zirna hi a dang leh deuhin ka hria. Ani chu lehkhabu pawh a sawi danin maw ka thianpa sawi danin chhah deuh a awm a ti lehkhabu. Kha kha vawng vek a ni khatah vawi sang khat te Sang hnih te sang thum te kan chhiar thin a ti. E. Umm mak lutuk. Tin tlar khat lek pawh hi maw za chuang te hi hetiang kan lam nawn thin a pakhat lek hei dik lo hi chuan maw vawi khat atang te khan kan tan leh zel tih khan an zir an ti hei fanghma te pawh a mum chun ti khan an eng lo tir nghal a maw min hmuh lai ngei khan tikhan an thang tir nghal an rah te pawh an rah tir khatiang te kha an sawi chu ka hre ve thin khatiang kha chu zir na hei a dang deuh aniang khang kha chu hlauh pawh ani ve lo tlat um keini kan zir ang ho kha chu ho lutuk tunlai khawvelah phei phei se hei youtube velah hian e an rawn ti nasa lutuk a maw khatiang ang deuh kha nia ho lutuk In bum hemi mi awm ang taka lang ni si lo ang ho kha maw in bumna i ril pawh awm hemi thil dik lo ni awm chuang si lo mi te mit bum ve miau si ang chi kha ni mai a hang kha chu ai mut a chhuak tawng a a chhuak em hran lo e hei a lawm awm khawp mai hei inkawmna hun tha pe thei a ka lawm khawp mai. Keimah zawk lawm ka lawm zawk chu keini ang a mi lar pawh ni lo mi bik pawh ni hran lo tia hriat chhun te te mi rawn zawt ve a a ropuiin a lawmawm ka ti zawk a ni. Aw. Tichuan eng emaw han sawi duh deuh te la nei em? Thil han ngaihnawm deuh tur chi te. Ah, va nei hran pa lem lo ve zan in thil hran. Ah, ni tak. Oh. Ma ro chu oh, tia soi na chan awm chuan kam hnih khat le ka soi duh ve chu. Oh. Ah, keimah hi tong thiam lo hrim hrim hei tong lampang a zei lo hrim hrim ka nih bakah Mizo tong hi pai thei lutuk ka thiam thei ngai lo reng hei kum 20 chuang ka awm tawh Mizoram ah hian. Oh. Ma ro chu Tawng hi thenkhat ngaithlatu tan hahthlak mai thei a, min hriatthiam kha. Min hriatthiam turin ka ngen hmasa duh a, tin tuna ka rawn sawi tak te kha keima ka tawn ve, ka hriat ve chhun te te nia. Tin hei dawt lampang leh eng emaw va tih chiamna kha a awm chuang lo a, keimah ka hmuh ka tawn hriat te te kha thil dik ho a ni tih kha min hriatsak seng chuan i kan thiam lutuk vang leh kan englo lutuk kan ni bik lutuk vang ni chuang lo a kan han hriat chhun te te kha rawn tarlang ve a nia chu chu thiam bik leh eng emaw bik chu kan i hran chuang lo tih kha I hriat thiam kha ngai ve a. Chutiang te te chu ka sawi duatin tawngkamah pawh khan hei tum lo daih a ngaithlatu tan lak dan lak kawi theihna tur ang chi pawh tam riau mai thei a chutiang te pawh tha zawnga ngaihtuah sak an thlir thiam sak turin ka rawn ngen duh bawk a nih chu. Ni e, lawmawm kha in ngaitlawm si a. Ni kan la inkawm fo dawn ni tiraw? Kan inbe pawp tawh a, tin kan number kan innei tawh kan inbe fo dawn nia. Awle awle. A nih le, mutui kan ti mai dawn em mi? A kham awm lo khawp mai a mahse a zar te a lo rei chau ang e. Um ani ale o oh le um ale ale.